patam tak chuan kum engemaw zat hnuah pawh omdun sel tur an nih leh nih lo an la in zawt fo thin ani tun tuma kan soi tur nu pakhat ero hi chuan a pasalin alo hmangai tak tak nge alo hmangai tak tak lo ti finfi atuma nima sela vanduai thlak takin a thil ruam manna chuan ama zawk chu ti boiletin ati thlabar ta em mai ani mi pale meichhia nu pa ni tura ani nei hnuwa chuan an pahni in kara in hmangai tonna alo omthina ama iro chu in leichina thatak le in zomna thuk tak kan nei dan ero ain chen lo hlom hle thin ani chutiang chuan he nu pakhat po hian a pasal rin omna chu fia tumin ati der huna a pasal omdan vel chu mu tumin khum hnuaya lo bi ruk chu arwa manta a thlir tu te le ngai thatu te po ina kan hriat lar em inti derna prank maktakina a pasal omdan a thlak dang lamzia chu a hmuta ani hlim takin kumtam tak in nei to ma se hepa nu pui hi chuan a pasal hian a hlatial tialin a she thina mel thahle ma se a pasal hian a hmangai to lo ni te a hriat tlat boxi awangin finfia ngei chutumin thil a thlak tak mai atita a pasalin alodon sondan po chuan a chong hle ani chutia ruwa manna asiam ruk chaulai vel chuan a pasal chu a indu tariawin a hria a chu chuan angai ati thalo zwal hle maya tu emo kopui dang arukin anei ani lo vek po in enge mongol alovin anin neina thutiam bo chetur khop thil ati ni in aring hlel tatial tiala hria chwa achak to tak set ani ti chuan a pasal arin lo em awang le a pasalin aruka a phasan nia arin tak tlat awang chuan anin neina chungchang zongzong chu lekha a aziak chhuak ta veka a chanbera chuan anin hmangai na kara lo tla zepve an lo om takin ati ani a thinlung zongzong in a pasal chu hmangai ma se a pasal hian a hmangai angchi a hian a hmangai ve nge alo ti der mai ti chu hriat chian adu tatlat maya a pasalin a hmangai ve tak takem ti hriat nan anin leichin na le anin kara hmangai na om thin te chu awain lekha a chuan aziak chhuak ta vek maya atopa in chen adu thopo aziak tel bok ani chu lekha chu a pasal ril rudik tak a hriat theina na a lekha hnut chhia tur chu ani a ma se a thil ruwa manna chu akal tluang zelangem anu pui chuan an khum hnuaya bi ruka an khuma lekha hnut chhia chu tumin a pasal omdan zongzong po a hmu thei vek anga a hmangai ve tak tak le tak tak lo chu alo lang mai tur angai ani thil risky tak ani nangin hetiang bak hian a pasal rilru dik tak hriat theidan kongdang a omin a hre lo ani amairo chu a pasal hian anupui ruwa manna hi alo hre chuak ange thudik anga in aring zokang anupui rilruwa chuan arwa manna chu tluang takle olsam takin akalanga athil hria du po a hre theidon ani a pasal chuan lekha a chhiarlai chuan anupui chu lobiru in a pasal chabri emo a thinlung anat zia alan huna khum hnuai atanga ron chua han thlamwana han hnem vel kha atumril ruta a ti chuan lekha a chuan a thirdan atanga anin hmangai na po aral leklik to nia hria in anin nei na po ti top lo adu tho aziak ta rup mai lekha chu azia zo hnu chuan khuma chuan da in a hnuaya chuan abiruta a ma se athil ti to zongzonga a in chirber chum ani hial mai thei ani khum hnuaya biru chung chuan a pasal lo hon hun chu alo ngak taran maya chumi chung chuan arwa manna chu angai to charchara aril ruwa zona tam tak alo lut zut boka a pasal hmangai na shaturin hetia ti kher hi achulangim arin ang tak khan a pasal hi alo omangim angai to ana awa kwalna sa in a hlau thong ril ru hle bok ani reivak lawa chuan a pasal thom chu a heta an ina ron lutin in chung lam aron pan chho ngala an pindan aron lu chuan lekha chu a hmutange mai a pasal po chuan anupui ina omreng thin a hmumai lo chu mak ati hle maya a pasal chuan lekha chu a chhiarlai chuan anupui ve thung ero chu khum hnuaya a hlo thon awangin alo khong veka a pasal rilru po chu a hrichak to ema ma se chutia a pasalin lekha a chhiar zo chia chu thok lekha ta anui ta vak maya a hnu loka tu emo a phone ri chu hria in a pasal chuan kanopui nen kanin then ve ta sha me
reilo te ya koron muang che ati tamaya chumi hnu lok chuan a pasal chuan pindan chu a chwa san zui ngalta ani ti chuan anupui chuan a pasal ngeina chutiang thu a soidu chu mak ati in a oilo em maya anin chen chu a pasal chu a hlim mai po ni lovin midang alo koptil ni nge chuan a ring ngit ta tlata aril ru abuain mak ati em maya tunge kha phona abia khanita angle ti in ain ngei tu abuai ta hle ani aril ru ana in alung cheta hle maya thil thleng ta awang khan shiom ati in atap ta zoi zoi maya arwa manna a khan a pasal a chap anga ama zokin a thlemang chu ati lain ama zok chu thlem tu po nei lovin aril runa chu a chap ta zoi zoi mai ani ti chuan reivak lo hnuwa chuan khum hnuai atanga ron tho chuakin a thil ton chu mak ati in alungai ta em maya a pasal la chu in chen awanga lom mai pia lama midang alo hmangai zoka a hriat awang chuan aril runa chu a chap ta maya pasal nei to lo chwa san to hnu nia in ngai to in enge ti zel tur po a she thiam thei to lawa anun pumpui chu a pasal nen lo chuan siam that thei ni in a she to lo ani chutia a tho chuak chu amit la tu thil a om ta tlat mai khumsi ra chuan le khadang hi alo oma a pasal kha pindana rei lote omma se le kha alo hnu chhia man chu lo ni in thil om dan mak tak a thlen hnu chuan a thin lung chung ana tak zeta abianga mit tuiluang chung chuan a pasalin le kha hnu chhia chu ala a chiar tumin a han ena kanupui du tak ti chau a chiar tan ti a chuan a pasalina a thu zia chu shesa angmain a in sha a pasal an in chen awanga a hlim zia te angai to khan engdang ma ziak omin aring lo ani ma se a hwai sena zong zong som khom chuan le kha a in ziak chu a chiara mak ati kher mai kanupui du tak ka hmangai na fiale itum huna chuan ike kha khum hnuai atangin ron tilor to suang che o ti thu hi alo in ziak ta kwaw mai le henu hian arwa manna ama zokin ator le dan hi a thei hil to kher lawang anupui chuan kar engemaw zat lo ro manin alo hi sap ve na sa hle a ma se thil pakhat poimo tak chu thei ngilin a pasalin a hmu thei lo tura khum hnuaya thata kabiru tur kha ake alo tilang pal reng mai alo ni a chuti rwal chuan he a thil ti swal awang hian a pasal chu azaidam hle ti a hriat phata ani vanei thak takin a pasal hian fiam thu angreng takin alo la thiam hlova heng thil te te hian in nei na dei rei ni turin apui ve zel thin ani anupui po chuan thil om dan chu hrethiamin a pasalin ama zok a prank ati der ani ti a hriat hnu chuan a thota huai maya midang tiril ru le an za om na hi fia tur ani lo ti thil thatak chu a zer chwa phata ani nu pa in hmangai na hi hetiang in ti der na le in bum na ho tak tak manga fia kher ngai ani lawa rilru in hong le dik taka soifil mai zok tor hi aloni zoka ti chuan vanei thak takin hemi te no pa po hi anin then pha talawa lim takin annun chu an hmang chhodon ta ani in lei chin na le in hmangai na te hi chuan thatni le chiatni te anei thina apoimo ber chu khang hun in rin helna emo hun harsa alo thlen chang po a in hong taka enjoy om ton hi nupui emo pasal emo mo phurna ani ti sha jeng hi acha hle ani